Hmeichhe pakhat hi room chhungah damdawiin thawmhnaw ha a thu in la a phiar mawlh mawlh a. Nikhata a lehkha thawn dawn hnem theih zia a sawi lai takin mipa pakhat hian tukṭhuan ei tura a rawn ko avangin a thuamhnaw te thlakin a tho chhuak ve ta a. He nu hming hi Anitai niin Nizi tih te pawn an ko thin. Anitai hian a chanchin a sawi laiin kicker tih tein a insawi a, doctor in a rawn hnaih ve leh kung fu film ang maiin rang taka lo kick nghalin kicker a ni tih a finfiah chiang hle. Doctor chu chil chhak khum zuiin patling pahnih hian Anitai chu rang takin an rawn man bet nghal a, Anitai chuan theihtawp chhuahin a lo kick let. Tichuan, a hranga khung beh ni zuiin hetiang mi hi a nih reng bik loh thu a au chhuahpui nasa hle. Hetianga rawng taka a nun chhoh dan hi hun kal ta atangin i han chhui zau ta ila. Khaw pakhat Devil's Kettle tih hi a awm a, pindan pakhata Jennifer-i mu lai rawn langin TV ah chuan workout video a lo en mek a ni. Anita-i chu Jennifer-i room tukverhah rawn inlan thutin Jennifer-i chuan a hmu mai lo. Anita-i sawi danin thla hnih liam ta khan a bialpa Chipa leh Jennifer-i leh amah te chu mi pangngai vek an ni a. High school kal lai niin Jennifer-i chu tleirawl nghal tak a ni. Anita-i ve thung chu mi chhaw tak a ni thung a. An mize inpersan tak karah chuan thian inkawhngaih tak an nih lawi si avangin mi zawng zawng mak tih an tling hial a ni. Mumal taka school an kal laiin zan khat chu Anitai chuan concert enpuiah a bialpa aiin Jennifer-i chu a thlang zawk a. Heta tang ringawt pawh hian an inthian thatna thukzia chu a hriat thei a ni. Anitai hian Jennifer-i chapona te chu a tizual kai thiam em em a. Hei tak hi a bialpa Chipa chuan hrilhfiah tumin Anita-in Jennifer-i thusawi apiang a awiin a tihsak zel chu a hriatthiam loh thu a sawi. Mahse, Anita-i chuan mawi hnai taka lo pha nghal zung zungin amah leh Jennifer-i te chuan inthurualna lai tam tak an neih thu a sawi. Tichuan an pahniha an infawh dawn vel lai takin Anita-i chuan Jennifer-i a rawn thleng tawh niin a hria a. A hriatna chu dikin innghah rei tir a hlo avangin inhnuai lamah an chhuk thla ta a ni. Rock concert a kal ta lo chuan bar ṭhing hlui ve tawh takah hian lutin rock band lar lo zet mai Lost Soldier te chu an lo zai mek a. Tlangval pakhat Craig-a hian Jennifer-i chu rawn biak a tum a, mahse Jennifer-i chuan lo hnarin a kalsawn daih a. Tichuan mipa dang Officer Roman-a hi va chhai kualin a va bia a. Band te stage a an rawn inlan dawn lai takin Jennifer-i chuan chung ho chu tui hal hmel takin a thlir deuh deuh. Hun khawhral tam duh lovin Jennifer-i chuan band ho chu a va pan nghal a, an band zaitu ber Nicola bulah inhmelhriat tirna neiin intur khilai a tum a. Jennifer-in an intur a lam chhungin Nicola chuan an bassist hnenah Jennifer-i chungchang chu a lo sawipui nghal. Hmeichhe nikhua lo a nih a rin thu a sawi lai takin Anita-in a lo hre fuh hlauh mai. A thiannu thlavang hauh tumin Nicola chu a chhuah chhal nghal a, Jennifer-i erawh an hmeichhe rin ang a lo ni hauh lo thung. Ben te chu an zai tan ta. Nicola chuan a zai chhung zawng Jennifer-i bitah tak en rengin an inchhai vel a. Chutih laiin Anita-in Jennifer-i chu a lo thlir ve tluk tluk thung. Amaherawh chu a hawisawn zeuh hlanin kang mei chhuak chu a hmu fuh hlauh mai. Bar chhung chu a rawn kang kai nasa telh telh a, mipuite chu chi ai takin an sahimna tur lam panin an tlan chhuak ta sup sup mai. Chutih laiin Jennifer-i erawh chuan a melh ngai melh rengin a lo la ding vung vung a. Anitai chuan kaiin rang takin a tlan chhuahpui nghal a. Bathroom tukverh atanga lawn chhuakin Nicola chu an tawng fuh leh ta. Nicola chuan a in tur neih chhun ang ang chu Jennifer-i a intir ve ta a. A van awmna lamah hruaiin Jennifer-i chu dawi at ang mai hian a awm zui. Jennifer-i chu van chhungah pawh luh niin Anita-i chu pawnah a lo ding reng thung a. Nicola chuan Anita-i chu rap awm zeta nuiin a van chuan a inkhalh chhuak ta a ni. Jennifer-i chu a phur bo ta a. Anitai chu rang taka tlan hawiin a bialpa Chipa hnenah thil thleng te chu phone kal tlangin a han hrilh zung zung a. Chutih lai tak chuan a in doorbell chu rawn riin kawngka hawng turin inhnuai lamah a chhuk a. Kawngka pawnah chuan tumah an awm si lo, amaherawh chu Anitai phena thla lo lang zeuh chu kan hmu thei a ni. Anitai chuan kawngka kharin inchung lama chho leh a han tum a, thawm hre zuiin tlan chhuak ta mai lo chuan a inchhung thim reih ruih hnuaiah chuan tunge awm ve tih hriat tumin a zawng kual ta a, choka lama tap inherh haw ri chu hriain off turin a va kal a. Hnung lam a hawi leh chiah chuan thisen kai hnuang chunga Jennifer-i lo ding reng chu hmuin Jennifer-i chu rapawm zet hian a lo nui thaw mai. Fridge lam pan nghal chatin ramhuai ang maiin ei tur awm te chu a hap buan buan a. Ramhuai hram dan ang taka hramin a hnuah thil dum tenawm leh rapawm zet hian a rawn luak chhuak leh ta bawrh bawrh mai. Anitai chuan rang takin tanpuitu ko a han tum a, mahse Jennifer-i chuan lo dangin bangah a nawr bet a, a nghawngah a la seh sak hrep zui. Mahse harsa taka insum hram hramin Anitai te chu a chhuahsan thei ta a ni. A tukah Anitai chu ni dang ang thova school kalin amaherawh chu a thiannu awmdan khan a la thawng nasa hle a, A ngaihtuahna a awm lo thei lo. A naupan laia an inkawm tan chho dan te ngaihtuah chhuakin a thian tha ber a chan ta chu hrehawm a ti hle a. Mahse, a beisei loh takin a hmaah Jennifer-i chu pangngai leh tha tho tak hian a rawn inlan hlawl mai. Anita-i mak ti lutuk chuan a hma zana khatia a awm chhan te kha a han zawt a. Mahse, Jennifer-i chuan uangthuang taka lo chhangin a insawi bo thei hram. Chutih rualin Anitai lungdum thei tur khawp chhanna a pe lo nge ni? Anitai chuan a rilruah zawhna tam tak a pai a. Anitai chuan a lungdum nan a bialpa bulah inbun ruakin a hma zana thil thleng zawng zawng chu a hrilh ta a. Mahse Chipa chuan a hma zan lam thil thlengin a nghawng suangtuahna tha lo satliahah a lo ngaihsak thung. Hak ang tak mai football player Jonas-a rawn langin field-ah kang maiin a tihhlum tak a thianpa sunin a lo lang a. Jennifer-in Jonas-a chu va panin a hnenah chuan Craig-a'n amah Jennifer-i leh Jonas-a te chu inngaizawng se an inhmeh dun ngawt ang tiin Craig-a thusawi hnuhnung ber anga chhalin dawt a va sawi a. Eng pawh chu nise Jennifer-i chuan engtin tin emaw Jonas-a chu ramhnuai lamah a inzui tir thei ta a. Jennifer-i pang chu a lo sa hle. Mahse, Jonas-a chuan dan a tum eih lo. Ramhnuaia nungcha awm ho te chuan Jennifer-i leh Jonas-a te chu an lo thlir thap a. Jonas-a zam deuh chuan Jennifer-i chu a han chawlh lai lawk tir a. Nimahsela, Jennifer-i chuan Jonas-a kawr chu pawh thler sakin a thianpa a sun tak Craig-a hnung a zui vat tur thu hrilhin rapawm zet hian a han melh bawk a. Tichuan, Namleng dawrin Jennifer-i chu ramhuaiah changin Jonas-a chu a seh ta a ni. Jonas-a na tuar au thawm chu school atangin hriat thei mah se, an principal ber pawh chuan a thianpa suna ru mai maiah a lo ngai a, va ngaihsak a hnekin a awm hmun atangin tap bawrh bawrh ang che Nava tiin a lo phun ringawt. Nimahsela, Jonas-a au thawm chu a reh tak mai loh avangin an principal chuan va en dik hrim hrim thain a hria a, thawm awmna lam chu a pan ta a ni. Chutih lai mekin Anitai chu inah an sandwich ei tur a lo siam mek a. Radio ngaithlain a hma zan lama kang mai chhuak chungchang chanchin thar kha an lo puang mek a ni. Principal chu ramngaw lam pan chuan a kal ta a. Tichuan, Jonas-a ruang sakhi hovin an lo bawm lai chu hmuin rang takin police ho a hriattir ta a ni. Police ho chuan Jonas-a ruang chu an seng hawi vat a, Jonas-a nu pawh an thiam ang tawka hnemin an fapa thattu an zawn chhuahsak vat tur thu an hrilh. Jennifer-i chu dil-ah tui lo hleuh leh diam tawhin in lam panin a haw zui a. In a thlen veleh Anitai chu biain an titi dun mawlh mawlh laiin Anitai bialpa Chipan Anitai chu a rawn call avangin Anitai chuan Jennifer-i call chu hold ah a dah rih a. Chipa chuan Anitai chu inhmuhpuiah sawmin chutih lai chuan Jennifer-i chuan a lei chu lighter in a lo hliau vak vak a, na a hriat hmel loh hle. Chipa leh Anitai te chu inhmuin Chipa chuan Jonas-a thih thu rawn hrilhin Chu thihna chu thil thleng palh a nih a rin loh thu a sawi bawk. A tuk a lo ni a, school ah chuan mi zawng zawng te chuan thawmhnaw dum lam haiin an ngui hlawm em em a. Chutih laiin Jennifer-i erawh kawr rawng lar tak khain tha tho tak hian a rawn inlan thung. An khaw mipuite titi pui ber chu an khaw chhunga chhiatna rapthlak tak tak thleng fo thinte hi an ni a. Nitin chanchinbu ah hian thu thar chhiar tur a awm reng. Amaherawh chu zirlai hote pawh zawi zawia rilru dam chho ve zelin ngai an aw lei thei tep tawh a. Chhiatna thlen atangin thla khat a lo liam leh ta reng mai. Nikhat chu Principal chuan a zirlaite hnenah an khuaa chhiatna tawkte tana an school sum 100 a 3 chu an donate dawn thu a puang ta a. Anitai chuan a dang 97% te chu eng atan nge tih a han zawh chuan an classmate pakhatin lo chhangin an inhnial zui ta a ni. Nunna chantute hi an pasal tha te an ni a, chuvangin hei aia sum tam tham hi an chhungte pek ni rawh se tiin Anitai chuan a rawt a. Ni dang ang lo takin he mini hian Jennifer-i chu hmuh nuam lo khawpin a hmel a dang hle mai a. Anita-in a that leh that lo a han zawh chuan Jennifer-i chuan a nawmsam lo thu leh mihring pangngai anga a inngaih thu a chhang. Classroom pawna an chhuahin mi pakhat Colin-a chuan Jennifer-i chu chhuahpuiah a lo sawm a. A tirah Jennifer-i'n a han hnar chuan Anita-i chuan mipa pangngai tak a nih thu a lo hrilh. Tichuan Jennifer-i chuan a rilru thlak lehin Colin-a chu a ko let a, zanah a ina rawn kal turin a sawm ta a ni. Chutiang bawkin Anita-i leh Chipa te pawh hemi zanah hian inhmuh an lo tum ve bawk. Zan a lo ni a, Anitai leh Chipa te chu Chipa inah an awm mek a. Chutih laiin Colin-a pawh Jennifer te in lam pana inkhalh chhuak ve bawkin phur takin a zai pah bawk. Mahse, a address dawn a thleng dawn tia ngaihthat lohna riau neiin chumi address bawr vel chu a lo thim thap mai a. Amaherawh chu an school-a nula chhe lo ber hmu tur a nih avangin eng thil mahin a dal zo lo. Jennifer-i in a thlen chuan kawngka a han kik a, tuman an chhan mai loh avangin in hnung lam tukverh atangin a zuang lut ta a ni. Inchhung chu tuma luah loh tih hriat tak hian a lo ruak huai mai a. Tichuan inchung lamah chhoin pindan pakhatah Jennifer-i chuan bati chhit en karah a lo nghak reng mai. Colin-a'n Jennifer-i hnenah chuan Hei hi i in a ni tak tak lo tiraw? tiin a han zawt a. Jennifer-i chuan, Aih, hei hi ka in a ni, tiin a lo chhang. Jennifer-i chhiat lohna in a bual at zawh avangin Colin-a chuan engmah ngaihthat lohna chang pawh a hre chang tawh meuh lo. Jennifer-i chuan Colin-a chu a han fawp tan ta a. Chutih lai tak chuan Anita-i chuan a mitthlaah thil hmuh a nei thut mai. A vision-ah chuan ceiling-ah thisen rawn bua hi hmuhin Jennifer-i leh Jonas-a te a hmu a. Jennifer-i chuan Colin-a taksa peng te chu tui ti takin a ei tan ta. Anita-i chuan Jennifer-i awmna hriat duhin a rilru a buai hle. Jennifer-i'n Colin-a chunga a thil tih mek chu Anita-i chuan Jennifer-i'n a feel ang apiang a lo feel ve zel a. A lan danah chuan Anita-i leh Jennifer-i te hian inzawmna thuk tak an nei a ni. Chuvangin Anita-i chuan hmanhmawh takin Chip-a thlauh thla meuhin a car lam chu a pan a, a inkhalh chhuak ta a ni. Anita-i'n motor a khalhna kawng lai takah Jennifer-i chu rawn zuang chhuak thutin Anita-i chuan a su hman tep a. Rang taka inher letin in lamah a haw tlang nghal a ni. An inah tumah an awm loh avangin thutthlengah chuan a thu nghal hnawk a. Jennifer-i pangngai hun lai te ngaihtuah letin a thiannu chu a ngai hle. Tichuan a pindanah mu tura chhoin Jennifer-i chu a khumah a lo awm leh diam tawh a, mahse a lo pangngai leh vek tawh a ni. Ramhuai a nih leh tawh loh avangin Anita-i chuan thil awmzia a hrethiam lo hle mai. Anita-i chuan a thiannu chu thil awmzia hrilhfiah a nih loh chuan Police koah a vo zet a, mahse Jennifer-i chuan Police ho chu a lo hlau lo nasa mai si. Jennifer-i chuan a thiannu bulah chuan thil awmzia hrilh a duhna a rei tawh a, mahse hun remchang a hmuh mai loh avangin a sawi thei ngai lo a ni. Tichuan Jennifer-i chu a tawng chhuak ve ta. Kang mai chhuah zan khan Lost Soldiers band te khan hmun pakhatah Jennifer-i chu hruaiin ramhuai hnena inthawi nan an hmang a. Jennifer-i chuan tal chhuah tum nasa ve hle mahse a thei si lo. A nihna takah chuan an rock band chu mumal leh hlawhtling taka kalpui a harsa hle a. Chuvangin an hlawhtlin theih nan Setana hnena inthawi an duh a ni. Tichuan, Nikolai-a chuan Jennifer-i chu vawi tam tak vitin nikhaw hre lovin a awm zui a. A harh chhuah vel leh Anita-i in lam a pan nghal niin Jennifer-i chuan a sawi. Khami zan khan Jennifer-i chu rilṭam hle mah se, a ṭhian ṭha ber chu a tihlum thei bik ngang lova a kal bosan ta a ni. Kawngpui reh laiah an classmate pakhat hi hmuhin a va ei ta zawk a. Tichuan a nun nan hetia mi a thah fo hi a ṭul a ni tih a hrethiam chho ta a. Tin chu mai bakah hneh theih rual a ni lo tih Anitai hnena entir nan a han invit chawrh a, mak tak maiin a pem chu a hil nghal duak duak mai. Anitai tih ngaihna hre lo chuan a inchhuahsan turin a han ti ngawt a. Tichuan Jennifer-i chu tukverh atanga zuang chhuakin amaherawh chu Anitai chuan Jennifer-i tum thawm erawh a hre hauh lo thung. A tukah chuan Colin-a vuinaah Anitai pawh kal vein a hnuah an school-ah pawh chuan amah sunna hun hman a ni a. Anitai chu an school library-ah kalin chhanna beiseiin lehkhabu te a enkual a. Hetiang Satanic lam ziahna bu te pawh chhiarin Jennifer-i buaina chinfel sak dan a ngaihtuah nasa hle. A thil hmuhchhuah chu he ramhuai thah theih dan kawng awm chhun chu an lunga vih chat tur a ni. Jennifer-i leh Anita-i te chu an la inbe leh ta miah lo va, school-a an inhmuh chang pawhin an inmelh ringawt zel. Chipa chuan Anitai nen lamna a an kalna tur ticket a lak tur thu sawiin Anitai chu a rawn sawm a, mahse Anitai chuan a kal theih loh thu leh Chipa pawh chu kal ve lo turin a chah. Chipa chuan Anitai awm dan chu danglam a tiin inthen a duh leh duh loh te a han zawt ta tawp mai a. Anitai chuan thudik engkim hrilhin Jennifer-i chu ramhuai a nih thu te, ramhuaia a lo chan dan te leh a hlauhawm dan te, heng thil zawng zawng chingfel tura a beih dan te chu a hrilh fai ta vek a. Anita-in research a tihna a a hmuh chhuah danah chuan ramhuai chuan a mi man laklawh te chu mihring taksa hmanga inthawi turin a phut thin a. Chuvangin a chhut danah chuan lam hun chu Jennifer-in mi a thah leh hun a ni chiah a. Mahse, Chipa chuan Anitai thusawi chu pakhat mah awisak duh lovin Anitai chuan enkawlna a mamawh niin a ngai. Tichuan, Anitai chuan lamna a kal ve chu remtiin amaherawh chu Jennifer-i a enthlak reng a ngaih dawn thu a sawi. Chutih rualin Chipa nena inzui reng pawh chu tha ti lovin a then zui nghal a ni. Mi zawng zawng te chu lamna atan an inbuatsaih mup mup reng a. Chipa nu chuan Chipa invenna tur pepper spray rawn pein ramhuai sualin a beih chuan kap vat turin a chah a. Anitai pawh chu phur lo zetin a insiam mawlh mawlh a, lamna a kal turin a inpeih tawh hle. Jennifer-i pawh lam tur ni lovin mihring seh turin a inpeih tawh hle a. Anitai mai bakah midang zawng zawng te pawh lamna hmuna an awm vek laiin Chipa erawh chu pawn lamah a lo tei kual a lo tei kual a. Thawk leh khatah Jennifer-i rawn lang hlawlin Jennifer-i chuan Anitai chungchang sawipui duh anga insawiin a fala hmuh a duh thu a sawi a. Jennifer-i sawi danin Colin-a thih atang khan Anitai chu a ngui riau va, a chhan chu Anitai leh Colin-a te hi an lo inhnimhnaih thin riau vang niin a sawi bawk. Chutia Jennifer-i'n thiam taka a han chim budawi takah chuan Chipa pawh a lo inthlah dah ta deuh va. Hmelma bei tura a inrin loh lai tak chu Jennifer-i chuan remchanga lo laiin a rilru hneh thei tur ang berin a tawng ta zar zar mai a. Lamna hmunah Principal chuan thu te sawiin Ben ho zai lai te chuan Anita-i chuan a lo melh rum nasa hle. Chipa leh Jennifer-i te chu ramhnuai lamah inkhero laiin Jennifer-i chuan Anita-i aia a zei leh zei lo a han zawt a, Chipa chuan Jennifer-i chu zei zawk a ti lo thei lo tlat. Chutih lai takin thawk leh khatah Anita-i chuan Jennifer-i thil feel ang a feel leh thei ta. Rang taka tlan chhuak nghalin a bialpa Chipa awmna lam a zawng a. An inah te va kalin Chipa nu chuan minute 20 liam ta a lamna hmun lam pana a chhuah daih tawh thu a lo hrilh. Jennifer-i chuan Chipa chu hmun rosan tawhah hruaiin pool hlui tawp tak bulah chuan an thu a. Jennifer-i chuan a rilṭam zia sawi nan ka ruak lutuk a han tih chuan a rilru lam a sawina emaw tiin Chipa chuan keipawh tiin a lo chhang ve. Chutih lai mekin Anitai chu Chipa te zawngin a phe buai a. Chipa pawh a rilru te rawn harh fim chho lehin Jennifer-i chu a hnar zui ta a ni. Jennifer-i lungawi lo chuan Chipa chu pool-ah a nam thla nghal a. Amah pawh chu tuiah chuan zuang lut ve nghalin Chipa chu tuiah chuan a hnim bawrh bawrh a. Chipa pawh talchhuah tumin bei nasa ve hle mahse Jennifer-i chuan tui chhungah a hnuk lut leh zel si. Chipa'n min tanpui ru tia a au chu Anita-in hre theiin an awmna a chhui chhuak thei ta a ni. Mahse a hmun a va thlen chuan a lo tlai hret. Jennifer-i chuan Chipa taksa them a lo seh hman tawh a. Anitai chu tawngtai hmasa te tein a thian tha ber chhunga ramhuai awm sual tur chuan tuiah a zuang lut ve ta a ni. Jennifer-i chu tuiah hnim pil eng ang mah se a rawn inti kang leh zel mai si. Chipan a nua pek paper spray kha hre chhuakin Anitai chu a han pass a, Anitai chuan Jennifer-i hmaiah a kap ta. Jennifer-i chu boruakah rawn kang zelin Anitai chuan zanriah atan mihring tam tak zinga engvanga chipa kher thlang nge a nih a han zawt a. Anitai chuan Jennifer-i chu chhaih kawlh zelin a huat zawng tur thu hlir a sawi lai chuan chipa chuan Jennifer-i pumah rawt hrawl zet hian a rawn vit tlang ta a ni. Mahse Jennifer-i chu thi lovin a kal bo ta zawk a. Chipa chu chhuatah tlu hnawkin thi tur ang mai hian Anitai bulah Thu hnuhnung te a sawi duah a, Anita-i rawn thlen hma khan a thi tawh emaw a intih laiin Anita-i aw a hriat avang khan a harh chhuak leh a ni tih te a sawi bawk. Tichuan hmangaih bia thu te inhlan tawnin Chipa chu a chat thla zui ta a ni. Anita-i chu a khumah a rawn harh chhuak hlawl mai. A khum bula Chipa nena an thlalak a tar te chu en nghalin Jennifer-i nena an thlalak pawh chu a en reng a, tichuan a rilru siam felin Jennifer-i in lama kal zai a rel ta a ni. Jennifer-i tukverhah chuan va lutin an thian dun chuan an inbei ta chiam a, Anitai zawk chu Jennifer-i chunga bawkin khumah chuan a rek bet a, Jennifer-i pawhin theih tawp chhuah lo sual letin Anitai tisa them chu a sehsak ve bawk. Anitai chuan Jennifer-i lunga vih a tum chu vit sualin a pumah zawk a vit hlauh mai. Chumi avang chuan Jennifer-i kawchhunga ramhuai chu kai thovin Jennifer-i chu a mut hmun atangin a rawn kang chhuak ta a. Anitai chuan Jennifer-i nghawnga an inthian thatna thi chu a pawh thlak sak a. Tichuan Jennifer-i chu khum lamah muang tein a tla thla leh ta riai riai a ni. Anitai chuan Jennifer-i lungah tak vit zuiin a hna chu a zo fel ta a. Tichuan ramhuai chu zawi zawiin a thi zui ta a ni. Heng an inbuanna thawm zawng zawngah hian Jennifer-i nu mutui lai chu rawn harin Jennifer-i pindanah chuan a rawn lut a, thil thleng chu rawn hmuin a fanu chu A ṭah ta bawrh bawrh mai. Heng thil thleng zawng zawng vang hian Anitai chu jail-ah a tang a. Jennifer-in a sehna a kut chu hiah mawlh mawlh pahin ramhuaiin a seh tawh che a, i la dam khawchhuak chauh a nih chuan ramhuai chhunna kawng eng emaw tal i nei ang, a ti a. Tichuan amah intibo chawpin tan in pawnah chuan a duh duhin a lo kal thei reng a, hei vang hian doctor kha a khik reng a ni. Buaina a chawh chhuah chuan a falin an khung ang a, hei tak hi fing ver vek takin chhuah rukna remchangah lak a tum sa hrim hrim tihna a ni. A haw kawngah lui luang pakhatah hian Nikolai-a'n Jennifer-i hlan nana a hman chemte kha chharin motor pakhat hi a phar ding a, chutah chuan a chuang ve ta a ni. Bente zaina tur hmun chhui zui nghalin zanin hi an zai tawpna ber tur a nih thu a sawi nghe nghe a. Tichuan, Nikolai-a te ben chu ruang takin a that ta a. Nikolai-a te thah nan hian a chemte chhar kha a hmang nghe nghe. A tawp berah chuan cctv footage-ah Anita-i kal lai hi rawn langin a tawp zui ta a ni.